Awle, thuhma tawi te ka han nei ve lawk anga dampui ngaw huai han tih hian huai tak tak ram huai chanchin ni turah thenkhat ten kan lo ngai a. Mahse, heng dampui ngaw huai te hi pasal tha ral tha tak tak te, zam vela te pasal tha satliana te ho hi dampui ngaw huai te chu an ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Awle, bung 14 a zam vela te pathum chuan dampui lam chu an pan ve leh ta a. Hetih lai hian Darmang khaw lalpa Satvunga thihna chuan Tiau ral pawi thenkhat te chu an lungawi lo hle mai a. Tiau depa awm pawi lal thenkhat te erawh chuan chhak lama pawi lal thenkhat ngaihdan chu an pawmpui lem lo bawk. Darmang khua micheng te lah an lungrual hek lo. Chutiang teh nuai a nih vang chuan Suihthang lal Kamvela leh Paihte lal Chinzapava te tangrual chuan Lusei khua Dampui chu rawn an tum ta ul mai. Mahse Dampui chu khawilai nge awm tih an hriat lo vang chuan Lusei khaw thenkhat chu tawn lungawi a, Dampui do tura thurualpui chu an tum ta a. Lam kal intirin chung Lusei Tiau depa awmte hnenah chuan thi leh dar a tlawn hna chu an han thawk tan ta a, chutianga an hnampui ngei rawn tum a, thi leh dara an rawn tawn lungawi tumna chu Lusei khawlal thenkhat chuan Tiau ral pawite leh paihte hnamin an puisak loh zia leh an zah lohna ah ngaiin an lungawi lo hle mai a, Dampui lama lam kal tur inruatin Lusei khaw thenkhat pawh an hnampui ten run an tawk dawn a. An puih theihna ang anga pui theuh turin thu an theh darh ta hlawm a ni. Buhchhun khaw lalpa pawhin zam vela chu chin hrilh turin Chalthanga te chu a tir thuai a. Chalthanga chu hmanhmawh takin a kal thuai thuai a, an nan hman ngei an ring a ni. Hmanhmawh taka kal a ni bawk a, kawng lakah pawh a chhing sek leh a inhnawh puar chhung tih lo chu an chawl miah lo va, Dampui khawram chhung an thlen hma deuh chuan zam vela te ho chu a um pha ta nge nge a, chanchin te an inhrilh zung zung hnu chuan a khawi lam ve ve pawh a ral do tura an inpeih thuai a ngaih avangin an inthen leh nghal thuai a, zam vela pawh hmanhmawh taka kal thuai thuaiin an puk a thlen chuan hmeichhe ho chu hang hnuna te puk lamah insuan thla turin zam vela chuan a han hrilh zung zung a, chu an ral lohna turah chuan rawn liana pawhin ban a tum tawh bik hauh lo, engtia lo hmachhawn tur nge ni ang tih chu an han sawi ho va, keimi pathum ten an hna ngai an vuan leh ang a. Zam vela a ral lian leh Rothanga ngur dawla ten hma an hruai dawn a ni. A ral 300 chuang do tur em chuan an ni ho ringawt hi chu an bei tham hle a, mahse hlauhna emaw zam rukna reng reng an nei chuang lo. An ral ven buk lam chu pan thuaiin chulai an chena ngaw chu an rawn luh chilh ang tih chu an hlauh ber a nih vangin an ven uluk hle a ngai dawn a ni. An hriam leh silai thal leh feite chu tuai hnumin an inpeih at tawh mai a, a ral veng ho ten nunchan zir berh zelin tunah chuan eng ral pawhin run dawn sela heng mi pasarih te hi chuti maia beih a hneh ngawt chi a ni hauh lo tih chu a hmaa an ral thah tawh te atang pawhin hai rual a ni lo. Zam vela te haw atanga ni thum ni chuan Dampui ngaw chu chhuahsanin an ep a, ngaw dur chhah ve ang reng tak tlang chhip to hlur mai leh sang ang reng tak atang chuan pawi ral anmahni do tura Kambela te mitir pawi val rual leh paihte inpin khawm te lo kal chu an lo chang ta ran mai a, Dampui chu khawram mai a nih tawh avangin helam hi chung anmahni do tura lo kal hnam Inpawlhte chuan an pan ngei dawn tih chu an hriat lawk avangin chu lama lo chan chu an tum reng a ni. An tan hmun tur duh tawka an thlan fel hnu chuan ral vengte inthlakin an inthun puar ta hrih a. A ral liana leh Hmingthanga chuan an tawmna atanga riahbuk sualna tur remchang tak ruam zawl rai tup mai hmun chu panin. Chulai ruam chhak lam lung hmunah chuan awmhmun chu an khuar ta a. Chulai hmun chu anmahni bei tumtute tan chuan riahbuk sualna remchang tak a nih vangin chulai hmun chu an ven vat a ngai reng a ni. Mahse chulai hmun chu phen tur vang tak mai thing lian ding mumal lohna ram a ni a. Dampui khua a din lai khan chulai hmun chu lo atan lo vat tawhin bu pawh an ngah hle reng a ni. Ram chu a thain thlai pawh chhung tinin an ngah em em vek a ni. Chutia ngawi renga an thut lai chuan an thlang kawrte kam ruam hmun zawl zau laia mi pahnih hawi zak zak leh chulai hmun vel han fang that that chu an hmu ta mai a. Chumite pahnih chuan an dina lai vel chu an han vai fai thuak thuak a, chulai hmun chu la ngawi em em lo mah se thing malpui tiat tiat chu a ding thelh ve sung tawh mai. Mahse, chhang leh hling bawn tam takin a hual vel khup avang chuan kang mei tih chhuah palh vaih chuan mei inhlap kai chak tur zia chu chulai hmun ro dan atang chuan a hriat theih a ni. Chutia mi pahnih che an thlir dun reng lai chuan chung mi pahnih te lo lan tan tirna lam kawr te chep tak chhak lam atang chuan mi engemaw zat mai chu an rawn lang ta zut zut mai a, an chempui chu pharin chung mi pahnih te chu an pui ve ta zung zung a, an zingah chuan tlema hotu deuh sawm rual vel chuan an naute chizia chu lo thlirin an lo kawk kual zung zung bawk a. Chung ho chhipa samin zial tung at atang chuan Tu dang an ni lo, an hmelma chhak ṭiau ral pawi ho ngei an ni tih chu hai chi rual a ni lo. Rang taka pu chhuakin an ṭhianten an lo nghah na lamah chuan an kir ta thuai a, zam vel te lo tawmna hmun an thlen chuan thil awmzia te sawi ho zung zungin zanin aṭang ngei hian rawl ralin an che chhuak nghal dawn a ni. Awmfal hmasa apiang chu a mal te tein an vai hma hmiah hmiah mai tawh dawn a ni. Tichuan an eitur neih ang ang chu ei puarin thlarau ang maia thawm nei lo chuan an hmaa pawi rual thim hmur lam chu an pan ta theuh theuh mai le. Chung pawi ho tawmna an thlen hma chuan an tih dan pangaiin an han u chuah chuah phawt a, chutah le Chulai hmun chu a reh hian a reh ta tawk tlawk mai. Lei hrik fahran pawhin thawm an nei ta lo. Pawi ho buk chu an hnaih tawh hle a, ramhnuai pasal tha te chuan an zia chu chhuahin hmelma buk chu an kal hual tan ta a. Chhak lam bera kal hau hnuna chuan thingtang chu a rap tliak lui rap a, chu fe leh thawm lo chhuahna lam chuan hawi thap lai chuan a laia kal hmingthanga chuan Intihuai sen tak hau hnuna lam pan mek chu zuan thutin kawngthlang kawrte chep takah chuan a hnuk lut ta a. Chutih laia an phawk lek lai tak chuan a sir ve ve a pawi ho veh mek tu Satliana leh hau hnuna chuan anmahni hnaih ve ve tu chu zuan leh thutin kawrte chep laiah bawk chuan an misete chu an zuan thlak pui leh ta a. Insaseng leh thuaiin an pasal tha te chuan an rawn veh zui ngei ringin an lo chang ta khar mai. Chutia an zinga pathum ngawtin sapui kut an han tuar ta mai chu rapthlak an ti hle a. An thiante hliam buaipui tura kawrte chhung lut hmasa nih pawh chu thih huama luh a ngaih vang chuan ṭi ang reng tak chung chuan kawrteah chuan a tlawm ngai zual chu an lut ta a. An thiante an zuk hmuh chuan lumung lek lek veka an hmuh vangin a hma ai mah chuan an ṭi leh zual tawh a. An silai te chu an lek kual chhen tawh a, chutih lai chuan thalmu pali chu thlawk leh fur furin a hnung lam ṭi em em a hawi tawn zawk zawk te chu ka pawh chhawn lo chuan an hlawm leh reng tawh mai. Buaipui tur midang an nei belh tih an hriat chuan an pasal tha te chu an thinrim hle a, chutia thinrim taka an inhrosak kuk kuk lai chuan hmuh hman lo khawp a rang chuan an zinga pakhat chu a kang leh lawp a, silai kah pawh hman ni tawh hek lo. An thianpa au chuai raih raih lamah chuan an pawng phek chhuah ve ngawt a, a hmaa. An thian ruang an hmuhna atanga pen sawmah chuan ringruh tliak hnawp khawp chuan a lo let bal tawh a. Chutia an thianpa ruang an seng hawi lai chuan an hnunga pakhat chu a ṭe leh ṭhawt a. Silai nena inring taka an hawi kual ruai lai chuan Mau fei zum hriam zet zet chu rawn thlawk leh fur furin a awm pawn lawi apiang chu an tlu hnawk hnawk mai a, meichher chhit ngam ni bawk si lo, a lailum inchuhin an ding khawm tuau tuau tawh mai. Chutia hlau thla vara an din khup khup lai chuan pasal tha ni awm tak te chu an han vin that that a, chutih lai chuan a rual deuh thaw bawk chuan pahnih chu an leng leh lawp mai, an mang rawl chu rap thlak tak a ni. Chuti hrim chuan an thi zo thei mai dawn a hriin an pasal tha te chuan ro han rel zung zung a, mahse thu tam leh ngun thluk tak rel hman a ni lo, ding leh vei chhak leh thlang atang chuan an bei tawn zawk zawk mai a, chet thawh mai dan tur pawh an van tan tawh riau mai. Sapui anmahni beitu lah chu engzat chiah nge an ni tih lah chu a thim em avang chuan an hre thei tawh si lo va. An tlat fal leh thi an tam ting mai a nih si vangin thalmu chu rawn thlawk leh fur furin pawihho lam chu an ek thawt thawt a, a kar lakah mangangna tuar thawmin a zui zat zel bawk si chuan chet lak dan tur a ti harsa hle ta mai. Chumi hun chhung reilo te ah chuan mi 20 zet chu an inhlauh hman reng tawh mai. Zanthima buai ve ngai reng reng lo ral liana leh a rothanga zam vela te chuan chung pawi pasal tha zinga pathum te put ru chauh chu hmuhin an penna lamah chuan thawm nei hauh lo chuan an zui ru da da a. Chutih lai chuan Ngurdawla chuan chung pawi ngum khak ho chu dimna nei hauh lo leh tlan kual zung zung chuan fei leh thal hmang tawn zawk zawk chung chuan a lo thal ve mawlh mawlh bawk a. Chutih lai chuan sat liana ho lah chuan an saseh tur chu an thlang zung zung mai si. Pawi ho chu an mang ang tawh hle mai. Hetih lai hian pawi pahnih put ru zauh ten luang hung beh chhana an hmelma anmahni beitute lo sai nghauh nghauh tuma thut hmun an rem fel awr tih ah chuan an hnung lam atang chuan an nghawng chhum lek lek a, rawn chhuntu fei zum zet chu tuar lovin an tawmna ah chuan satlaw ang maiin an zal zui leh a. Silai thawm an hriat zui tak avangin sat lian te chetna lamah bawk chuan inher chho leh tain hetia an ni beihna lamah hian an buk sak te chu an tal pherh hneh hle tawh a. Rei fe an inbeih hnu chuan kian san rihin khawvar tawna beih nawn leh chu an tum ta a ni. Chutia thawk leh khata An hmelma te bo ta duak mai chu mak ti tak chuan an han inmelh leh kual hruk hruk a. Chutia an hmelma lam an reh tak duakah chuan an buk pherh nuai tawh chu siam tha tawh lem lo chuan meipui chu a han nun leh teh teh a. Meichher chhiin an mi leh sa thi leh hliam senghawi tur chuan an che chhuak zui ta a. An buk tuala an mite thi zat an han hmuh chuan Pasal tha ho chuan thinrim hle mai. Chutih nak lai chuan mi pahnih chu an chin an hre ta tlat lo. Pasal tha pahnih ruang chu an han zawng leh a. An thlang pen za vela hla ah chuan lungpuk phena rem lo set a an lo thi tlaw reng an hmuh chuan an thinrim bawk si. Tiru tak chung si chuan an mite sawmnga aia tam mah an hlauh tak avang chuan Engtia awm zui zel nge tha ang tihah chuan an inhnial ta luai luai mai. Tlema ro thap deuh leh huai fal deuh te chuan an hna chu chhunzawm zel an ti tlu ta nge nge a. Meipui bula an thut thap lai chuan chinghne u ri ruah ruah chu an hre leh ta. An tit sa tawh teh reng nen chinghne u ri chuan a ti ṭi zual hriat tak hian An hawi phawk hra hlawm a, chutih lai chuan an piah ngaw ah chuan phone ri sar sar thawm chu an hre zui leh nghal sat a, an piah ngaw a anmahni ep tu chiah hi dampui ngaw lai hawl vel a ni a, sat lina te ho chet tlatna lai tak erawh chu ngaw tawp lam a ni thung a ni. Chutia phone ri ni awm tak an hriat rual chuan. Na tuar mang ang thawm leh rak thawm nawk nawkin a zui leh nghal a. Chu thawmna tak va chian tur pawhin tumah chu meichher lek kang ngam an awm tawh lo. Chutih lai tak chuan keipui rum hum hum thawm chuan a zui leh zat a, lungchhe van kaia patling tap hawm hawm chuan a zui leh nghal bawk a. An thutna theuhah chuan lau tak chungin an thu khawm nghal a. Heng pawi ho thawm hria zawng zawng hi zam vela te pawh hian an lo hre ve tho mai. Ral nena inhnaih taka awm ni lo se zawng an luh chilh leh rap tawh ngei ang le. Pawi ho hlau leh thla bar hmel chu an khawngawih thlak awm tak an ni. Chutia hlau tak chunga an thut ngawih thap lai chuan hmeichhe nui ri hawr hawr ri chu an hre leh ta. Chung ho chu nuihsawh tih hriat fe hian za em em hian a nui uar uar mai a ni. Pasal tha ni awm tak pakhat chu thinrim hmel taka inher vutin ngaw lam pan chuan a tlan ta thut mai a. Ngaw chhung tawn tirh a lut fel hman awr ang tihah chuan samzial phelh phung a tan let lehin a hlau hle a ni tih hai rual a ni lo. A thiante bul a thlen hma chuan bawk thawrin che chhuak tur a awm zui ta lo a ni. Chutia mak tak maia an pasaltha huaisen tak mai a han boral ngawt mai chu an hrilh a hai tlang hle a. Chutia an thiante ruang bula an thut thap lai chuan engemaw tak khian a tham leh ta ur ur mai. Thlang lam bera thu chu a per leh ta nawlh mai a, chu veleh ding nghal siauin an silai leh chempui te chu an lek chhuak nghal sung sung a. An thlang mai a, thawri hrawp hrawp lam chu thenkhat chuan pan nghalin an inring tawh hle a ni. Boruak chu a uap churh mai bawk a, thihna rim a nam rum rum hian a hriat nghe nghe. A sir ding lam hmawr bera ding chu per leh nawlhin silai chu a han puak ve na a. Hmanhmawh a ka nih tih hriat tak hian a ri chu a khawk raih raih mai. Mihring nghawng ruh tliak ni awm tak thil ri rawp thawm chu a zui nghal sat bawk a. Chutih lai taka an phili lai tak chuan mau fei zum zet zet chu a rawn inkhawh chhuak leh fur fur mai. An thiante paruk an tluk leh takah chuan an phili nasa tawh hle mai a, thunun hleih theih an nih tak lovah chuan chhak lam hawiin an tlan ta hum hum mai a. Chutia an tlan tak khukah chuan an tlang hnuhnung apiang chu an awp rawp rawp zel tawh a. An hmelma te chuan hnaihchilh duh tak tak chiah si loh chuan fei leh thal thlawh chhuah nuam tawk velah chuan ṭanhmun an khawh tlat mai zel si nen zan thim tham nen an inpal thlu nawk nawk tawh mai. Chung chu sat lian te pathum chuan rawn chhu zui zatin kar lovah chuan a zat ve zet chu an thal ta phung mai a. Mual hnih zet an awm leh hnu chuan an that tam tawk ta bawk a, a bak chu Lusei khua insuih fin ten an lo hma tawh mai dawn a ni. An duh tawk an that tawh bawk a, kir leh mai tuma an inher chiah chuan silai puak zawt zawt ri chu hriain an tlan kir leh ta zawk a. Pawihho tlan chho hum hum chu lung lian pui pui leh thing lian pui pui lo beh chhan a lo chang reng tu Lusei val rual te chuan an lo sai hmiah hmiah mai. Mahse chung khawchhak pawi tang rual te chuan tlawm mai chu an tum bik hauh lo. A tawp thlenga tan ral raih turin thu an thlung fel vek tawh tlat a ni. Tlan let dawn se an hnung lamah chuan tute nge tih hriat loh khan an lo sai leh tho tho dawn si. Chutia dan chep a an han awm ta mai chu pawi hnam pasal tha ho chu an thin a rim tak zet tawh. Tlan chhuahna kawng lah chu a kaw der bawk si lo. A khat tawkin patling au rawng rawng thawm lah chu a ri reng bawk nen chung pawi pasal tha ho mang ang chuan an silai chu an pawng kah chiam chiam avang chuan an silai thawm a reh rual zel chuan thalmu leh silai fei a ving ve nghal fur fur zel bawk a. Pawi ho chu panghima che thei chu sawm bawr vel chauh an ni tawh. Natuar rum vawng vawng thawm chu a ri awl lo mai bawk si nen chulai ruam thawm chu rapthlak zawk hial a ni ta. Lusei val rual chuan an chempui chu phawrhin haw hawhin pawi ho dinkhawm lam chu pan chunga tlanin kar lovah pawi pasal tha te chu an thi zo ta nge nge a. Hetih lai hian khua chu a var tan tawh a, pawiho ruang chu hmun tin maiah chuan a thal pheng phung mai. Sengkhawm sen ni hek lo le. Hmun hnih hmun thum laiah chuan dahkhawmin thing ro an fawm khawm a, chu chu ruang chungah an chhep khawmin an hal ta ngawt mai a ni. Paihte lal Chinjapau leh Pawi lal Kamvela te chu inhmu khawmin an pasal tha te rammu hawn huna an hnehna lawm dan tur te chu an sep rawtui hle a. Zan rei tak thlenga mingin zan rei tawlh tawlh a an rawl pawh a ring sawt viau zel. Ni thum a ral a, an pasal tha te chanchin chu hriat a la ni lo. An la hmuh dan tur te chu lo sawi lawkin an inpuahchah nasa hle a ni. Ninga thleng pawh chuan tu hmel mah hmuh tur a la awm lo. Kar khat a ral a, thehhmeh ang hmak a la ni zel. Lusei khaw thenkhat an thurualpui te nen an chawlh khawmuang tur a ngaiin ngaihthat lohna pawh nei hauh lovin mit sen rumin zupui an tlan tluk tluk mai a, kar hnih zet a liam hnu chuan an pasal tha te hnena au thawm reng reng chu hriat tur a la awm chuang lo. Chu chen chen chu ni thei hian Kamvela chuan ni theiin a hre tawh lo. Kar thumna thleng pawh chuan chung pasal tha te bakah chuan tlangval za thum zet an thei reh ta hmak mai chu mak tih loh rual ni hek lo le. Dampuiah hian eng thil nge awm ta ang? Sat phunga pasal tha zawng zawng an pil bona hmun a ni a, hriat chian chu a duh leh zual hle a ni. Amah ngei chu chu hmun chian tura kal chu a duh hial a ni. Thla khat zet mai an pasal tha te chin hre lova an awm hnu chuan zan khat chu Suihthang khuaah chuan zanlai ar a khuang chiah chiah a, a hnudawl pahnih khat an khuan leh chiah chiah lai chuan Suihthang khawdai atang chuan Natual rum ri leh mangang au thawm te, patling ṭe rawng rawng thawm te chu a ri ta chuah chuah mai. Patling ṭap hawm hawm ri te chuan Suihthang khaw dinhmun chu sawi chhuah kher ngai lovin a ti chiang thawkhat hle mai. Kamvela chuan, E khai, ka pasal ṭha te ka chan zo ta ni maw? A va han pawi tehlul em? a ti ta vawng vawng mai. Chumi chian tur chuan pasal ṭha. Khua venghim tura dah mi paruk te zet chu Dampui lam pan tur chuan a tir liam ve leh ta a ni.